Lalpa, min lo hrethiam la, khang tawngkam kan hriat hnu meuh kha chuan kan insum hlei thei ta bik lo a ni ber mai. Tunah pawh hian kan khual val te kha ngaihtha taka thlir liam tawp chi chu an ni hauh lo ang le, tiin an thil tawn tlangpui chu a sawi zung zung a. Zabilan zampui a lo hum dan erawh an thup nalh mai ni lovin a sawi hian an sawi ri ta lo hrim hrim zawk a ni. Innghahna tlak hi chu an va ni chiang tak em. Thingsen mi kawl tlang pel a, bungsawm ngana, ziaktu Ti Mawi. Inzah loh leh namnul pawh awm hlei lo, palai lah tha taka tirin vawi hnih lai an rawn leng a, palai tirtu ngaihtuah hman lo khan palai pawh la tir lo tu zawk i ngai. Sainguran a tih lai chuan a nu chuan, Taite, a tawk rih lawm ni? a lo ti dam diai a. Eng a ngaihtuah ni maw? Lalpa lah chuan a fapa thusawi chu chhan zai a rel tlat si lo. Lalpa thinrim lutuk leh lo tawng tam tawh si, a duh anga inbeng dai mai thei lo. A thu hriat tharin tlawm lo thei lo a siam lai chuan khua vang kal lai ang mai chuan an reh thiap a. Rei mawi tawk tawng lovan awm hnu chuan Upa Thangruaia bawk chuan an boruak tawn hrethiam takin hma a rawn la leh chat mai. Kan thu hriat mai mai chu, chu kan Lal fanu min chhuh mai bakah chutiang rilru chu an lo pu leh zel a ni maw? An va chim awm ngai vele. Tlema tlemah kan va che sual nasa hman teuh tak vele. Kan pasal tha te zarah kan him leh ta a nih hi. Engpawh ni se, vanduai nia kan hriat te hian thil tha zawk a rawn zak zeh ve fo thin ngai a nia. Hei Zampui bo zarah kan khawchhunga thil duhawm lo tak thleng thei kan lo hre thei ta hlauh zawk a nih hi. Engpawh ni se Lalpa, min lo hrethiam la, thil kal tawh chu kal tawh ni se, kan hma huna eng zawnga thlirin ngaihdam leh siam that ngai siam thatu nih theuh i tum zawk ang u. Zanriah bar a hun ta, chawi tui u le, tih leh thaw a rual zui zat mai. Cheu a pa, zanriah tal min kilpui loh zawngin a tha nang. Hei kan boruak tawn lah heti teh nuaih hi a ni a, kei aini thluak a fimin thu zai zap lah i thiam a, ka upa nge nge. Upa dang an la awm ve tih hre chhuak mah se a sawi tur a sawi zo hman ti tih tlat si. A ni lah tak a, upa dang chu awm mah se, Lalte pa fa inkarah meuh kha zawng Upa Thangruaia bak an inrawlh ngam tlat si lo a ni. Inleng ṭih hnu chuan Namen lo a tlang pela leh Zacheua pa chu Lalnu leh Lalpa in an chelh vang chuan Lal inah zanriah an barpui ta nge nge a. Khai, Taia, nangni hrian dun khan min ngaidam teh u. Kei aiin inthluak a fimin kan khawtlang hmalam hun tur pawh inthlir thui thiam tawh zawk a nih hi. A engah chuan nge ni mual nuam rosum chu i taka mit ka lo tih del tlat ni. Tlema tlemah kan chhe sawp vek hman ṭep a lo nih kha le. Ka dai ngul mai ni lovin ka thluak bur ber chu in lo nih hi. Engpawh ni se, i naute nupa chu zanriah bar zawhah a lo leng chho ve sela, rilru hah tam takin awm rawh se. Pasal tha Zahlira tak pawh chuan min ngaidam thei ngut na maw chu? Inrem taka awm turin ka theihna zawnah ṭan ka la ang e. Lalpa Thanhranga chuan a ti nghauh nghauh mai si. A thusawi chu a bula awm ho chuan mak an ti tak zet a. Ani Sailo lal lunglian lutuk mai ni si, heti taka a inngaitlawm ta mai hi a mak an ti tak zet a ni. Saingura tawng chhuah hmain Tlangpela chu rawn tawng chhuak ta zawk a. Ka pahrang, ngaihdam ngai eng mai nei lo ve. Kan thu hriat ang lah kha i hre ve a zeng pawh ni bawk si lo. I fanu nawmna tur i duhsak a ni mai a. Keini ang hmeithai a kar a hnam chawm leh nghal kianga ai chuan Zampui pawh tlang chang lalnu a nih chuan a nuamsa ngei ang le. Thin dam takin i awm ang u khai, kei pawh ka zu ṭin ta nge, tih leh thawh a rual zui zat a. Tlangpelan hmeithai a kar a hnam chawm leh nghal tih thu a rawn sawi lang leh kher chuan a rilru dam chian loh zia puan chhuah na a ni tih an hre chiang hlawm kher mai le. Pasal tha, la thu lawk teh, Lalpa chuan a lo ti nghat a. Lal thu a ni bawk a, han hnial mi lah a ni hek lo. Lalpa tawng zawm tum a rawn an zo lai chuan Saingura chawlem zo chu rawn inrawlh thuaiin, Ni e ka pa, kan pasal tha hi a tawng ve mai mai ngai lo nain a lung zawng a la dam zo zat lo a nih hi. Tuna chinah kan khawtlangah hmeithai leh fahrah, hnam chawm leh lal chi emaw pawh ni se, kan khua leh tui an nihna angin ang khat vek a en ni tawh rawh se. Pasal tha Zahlira pawh tun chinah chuan hmeithai fapa ni tawh lovin Thangchhuah pa a nihna hi kan hre zawk tawh tur a ni dawn lawm ni? Zahlira hmusittu chuan kei leh pasal tha tlangpela hi min hmusit tihna a ni a, chutiang thil thlen tirtu chu kan thawk tawp ber thlengin kan bei let zel ang, a ti chhuak ta hrawih hrawih mai. Taia. Lalnu Chhingpui chuan a fapa te rilru nat zia chu hria in dam dap a lo koh pah chuan thupa a chawi mawlh mawlh a. Chutah Lalpa chuan rawn ding chhuak ve meuhin thu a sawi ve thung a. Ka fapa te u, ka sawi loh tur sawiin tlang hriatah kan mualpho zo ta. Kei hi lal ni tlak pawh ka ni ta lo ve. Ka pa, Saingura chuan a lo ti thawt a. Kan sawi zo law law ang e. Ka kum chhir liam a lo tam tain ngaihtuahna a tawi ta a ni e. Engpawh ni se, a hmasa ber atan chuan val upa te lo va hrilh ula. Tlangval rintlak tak sawm velin dai lova te kha va zui teh se. Tin, tlang au khan mipui lam lo thawt lawk se la, naktukah ran lukimin ka mak pa, pasal tha zahlira thang chhuah kan lawm dawn a ni. Tun atan chuan ka fapa te pahnih hian min ngaidam phawt mai teh u. Ka theihna leh phak tawk ang zelin, ka khaw mipui leh nangmahni ka daingul te rilru ka tihnat hi ka thawi dam leh bawk ang. Khaile, tunah chuan Lalnu ho ngei hian kan vaiin mo i zulawm ang u hmiang. Hun remchang hmasa berah kan fanu chu ran lukim a thlahin a ropui thei ang berin lawi that zan kan hmang tur a ni. Hlim leh lawm nan dam chhung hun mah a tawi lua an ti si a, zan khat hi a va rei dawn tehlul em. Fate u, hma han hruai teh u le, midang kan tirh chuan an lo ral khel zual palh hlauh ange. Ka fanu neih chhun Zampui leh ka makpa pasal tha Zahlira te pawi tawktu chuan kei thingsen lal than hranga hi min hmachhawn a ngai ang tih lo hre rawh se. Khaile, i kal ang ule, tih leh kai then lam pan chu a rual nghal zat a. Tlangpela leh Saingura chuan hmanhmawh taka tlanin hma an hruai a, Zabila lo zuk hmuh hmasak ngei an tum a ni. Chuti lo chuan Zahlira ten an lo ringhlel hlauh dah ang tih an hlau si a. Tlang au denga pawh phur zetin a au lauh lauh a. Naupang leh tlang au phawk deuhin lo chhaih fiamin, Chawfun a ngai em? Lo ti tawk lah bo lo. Au loh kar lakah chuan chhang pah zelin, In duh leh fun ula, hmeichhia kal tur reng reng chuan in su tal kha hnut siah teh u, ti chung chuan a nui ang vur vur a. Mipui pawh Lalmualah an tlim leh ta hmur mai. Thlang lam atangin meichher eng tha zet zet a rawn inzui chho duah duah a. Lalmual chu pan zelin a thleng hmasain meipui lo tu eng hluah bawk nen Lalmual an thleng zet chu an va hlim teh reng em. A hmel phu lo khawp a intha zo hian Lalpa chu leikapuiah a sawt kai thur a. Han en reng reng pawh hian a hlim tih a hriat reng mai. An meichher chhe en chuan an hmel leh an awmna vel chu a en sen phut mai bawk a. Ka khua leh tui duh tak teh u. Kei hi nangmahni vang tak meuh a hetia lal nihna chang thei hi ka ni a. Tlaiah khan engmah hriat chian hmain ka pasal tha te thusawi kha ka lo hnial kalh chiam mai a. Kha kha thu chiang engmah ka hriat loh vang a ni a. Khawngaih takin kei a hming mai mai in lal ni mek hi min ngaidam dawn nia. Mualpho takin kan pasal tha te ka siam a. An tel lo a khawsa thei ang zia zangin hmeithai leh an fate ka tawng khum bawk a. Kha ka thil tihah khan ka inchhir tak zet a, in rilru ka tihnatna zawng zawngah ngaihdam ka dil nghal bawk e. Tunah chuan hei pasal tha Thangchhuahpa Zahlira leh a nupui Zampui pawh an lo thleng ve ta bawk nen. Naktukah in laka ngaihdam ka dilna leh ka makpa chhuan vawr Thangchhuah lawmna ni fawmin ran lu kim ngatin a khawnawt hian ruai kan hreh ang a. Tumah ram kal leh vak chhuak awm lovin hlim leh inngeih tlang takin ruai min kil sak turin ka ngen cheu a ni. A thusawi lai chuan mipui hlim lutuk chuan au hluah hluah mai a, chang lo tum rawih rawih tawk lah bo lo, an ri hulh hulh mai a ni. Chutah mipui hnung lam deuh atang chuan, Kan lal fanu leh a pasal, Thangchhuahpa chu kan hmu duh e, pa pakhat hian a rawn ti lauh lauh ta mai. Phur fe mai hian Lalpa pawh chuan Zahlira te chu lal leikapuiah chuan a din chhuah tir a. Kil khatah erawh lawm luat vanga insut ri leh hraih thawm a awm ve reng mai. Tlaiah khatiang boruak duhawm lo tak khan tawng zo chauh a, an Lalpa chu ngei hman viau mah sela, thu dik a hriat chhuah hnua heti taka a inphah hnuai leh a tlawm nghal mai ngam hi an ngaihsan phah tak zet bawk a ni. Zahlir leh Zampui tak pawh chuan an mum angemaw an ti rum rum hial zawk ta ve ang chu. Lalpa chuan sawi zawm lehin, Awle, tun chinah chuan he khuaah hian hnam chawm leh hnam tha kan awm hrang tawh lovang a, Hmeithai leh pachhia te en hniamna a awm tawh ngai hek lovang tih ka tiam e. Naktukah ruai fatu atan khan tlangval leh pathlawi zang hang ho kha lo inring ula, tunah chuan mahni in lami pan tawh ang u khai. A dam hauh ila, hlim takin ruai ṭheh turin naktukah in rawn kal leh dawn zu nia, tiin a thu tawp kharna pawh thlum na rawh e. Khati taka boruak chhia an han nei mai kha. Mualnuam Lalfapa Dailova leh a thiante chu an lawm ngei mai. Anmahni inrawlhna tel hauh lovin Lalte pa fa kha an intichhe vek ngei dawn niin a lang tlat si a ni. Khua tang pawh a kal hla duh lovin an lo tap khawtlai mai mai chu niin khawchhungah chuan buaina la men lo a lo chhuak ngei dawn si a. Chumi remchang chu an lo chang ran mai a ni. An beisei loh ang takin khawchhung lam lah chu an lo inrem leh thlap mai si a. Chu mai la ni nem. Anmahni um a en thla tur a thlan chhuah Valupa leh tlangval sawm rual teh meuhin an hual fel reng tawh tih an hre hauh lo bawk. Thlamuang taka titi pah chuan an boruak tawn mek leh thingsen khaw laka chet lak an duh dan te chuan sawi bawrh bawrh mai a. Anmahni zuitu thingsen val upain chet lak mai a phal miau lo avangin mahni awm hmunah an titi chuan ngaithla rih ta zawk a. Chhak leh thlang, chhim leh hmar lamah chuan insem darh fel thlapin an hual te te a. Chumi hnu an inpeih fel ta maw tih chuan val upa chuan, Kha, khawi lam atanga lo kal nge in nih a? Kan khua en thla tur in ni maw? Hual beh vek in ni tawh a, inpek nge in duh thah chimih phiar che u? Kan khaw chanchin in sawi dan lah kan hre vek bawk si a, a rawn ti ta lung lung mai le. Dai lova leh a hote chuan va phu chiang si em? Khai khai, pawi tawk zawnga khawsa mi kan ni love, pakhat chuan a rawn ti dam duai a. Kawng ruh fai laiah khan rawn inlan rawh u, in hriam hrei ka dah thla vek bawk ula, hual beh vek in ni tawh e, an rawn ti ta mai. Mualnuam Lalfapa Dailova chuan mak tih luat vanga meng phawk hru chung hian a thiante chu a melh a. Chutah Robuaia zawk chuan, Ral kan ni love, Mualnuam Lalfapa leh a che kawi te kan ni e. Engti tih a min rawn hual ngawt nge nih zawk chu le? Tiin an zawhna chu zawhna vekin a chhang a. Nangin i nawm mak ei zawh leh i duh duai thai kual tur kan ni love, a tua pawh chu lo ni ula, kan sawi ang khan in ti dawn nge ngam leh ngamin kan inbei zawk dawn ni? Valupa chuan a rawn ti chang rat mai si a, Dailova te lam lah lo inring lo bawk nen, an bul mai hmun fai lai deuhah chuan lang thei turin an ding khawm ta a, vanvar engah chuan lang ruai ruaiin, Chung lamah inban phar vek rawh u. Chu thupek zawm tlai ber robuai chawn puar tak maiah chuan thalfang a rawn bur ta chawt mai. Ril tla rak taka rakin a au ṭial ang ruai ruai a. I pan khawm ang aw. Kawhmawh bawl leh luhlul fal an awm chuan a chawnah ni tawh lovin a thluakah in verh dawn nia. Valupain a rawn tih leh chuan mahni awm hmun atang theuh chuan an chhuak khawm ta a. Hmun leh hmuna an han inhmu chiang zet zawng. Thingsen tlangval ho leh an pasal tha te lo ni rengin Robuaia te ho chuan mak an ti ngang mai. Khati khawpa Lalte pa fa an inhau buai chung khan an rawn zui ruk rinna pakhat mah an nei si lo. An zui ru mai ni lovin kha an buaina khan an rilru leh fimkhurna a lo hloh tir ve hlek lo tih an hre ta uar uar mai si. Hreh teh mah se inpek mai loh chu tih theih nei si hek lo le. A sang thei ang bera ban phar chhuak huang chung chuan an inpe ta nge nge a. Khaw chhunga chhawm luh pah chuan an thusawi leh thil tum zawng zawng an hriat ruk vek thu an han hrilh zeuh mai zawng. An tan khua var leh an beisei ngam lo rum rum hial ta ve ang. Khaw chhung an thlen chuan thingsen khaw boruak tawn mek an han hre zet zawng. Anmahni hnar chu arbawm tiat tiatin an hmu ta ve ang. A hminga lal fapa nih ve manah na lutuk a kutthlak erawh an tuar lo hlauh zawk mai pawh a. Rilru chhia pu lo tur leh thingsen khaw lam hawi a hriam lek leh tawh ngai lo tura an intiam kam tir thlap hnu chuan kar kawnga an ei tur zanriak buhfai pai tir thlap chungin an haw tir leh ta a. An hriam erawh chempui pakhat tih mai loh chu an chhuh fai leuh thung. Tual chhung buaina nasa tak an hmachhawn ngei dawna an inngaih laiin hmana an lalpa Thanhranga mi ze dik tak kha rawn lang chhuak leh tawhin tlawm hun a tlawm ngam, a tul hun a huaisen tawp khawk thin kha. Thu dik a hriat chhuah chinah chuan huaisen takin a tlawm ngam ta zawk a ni. Chu tlawmna nun ngei mai chuan a khua leh tui mai bakah a daingul leh a sial phaw ber a pasal tha te thlengin a hneh let ta hlauh zawk a ni. Tunah chuan an khawtlang boruak pawhin ngai awh leh tawhin Lalmak pa Zahlira pawh a nihna hneh taka hlen zel siin a tul tawp leh pawimawh bik takah lo chuan Lal ina chhuangkai ngai chuang hlek lo thung a. Zampui ni se an kawt maiah a ngainat em em Ṭuanpui leh a fate amah hringtu ang maia ngainat tlangpela nu Zamkawki tenawm bawk nen Lal in lamah pawh kal zen zen hek lo. Zaliani nen lah lo inkawm ngeih sa an la ni zui. Hna ṭul leh khawih ngai apiang ram lam hna chenin khawi a tum ve ṭhin a, chu erawh khap eng ang ṭhin mah se, a nu leh a pasal thu a hnial ṭhinna awm chhun a ni hial awm e. Zampui nu leh pa in an ngaih viau chang chuan anmahni zawkin an pan a ngai ta fo mai si. Nu leh pa rilru chuan pasal neih hnu chuan mahni chhungte tlawh zur zut a tha ngai lo tih leh thu dang tha nena lo zil an tum ruk vei nen an rin loh ang takin an fanu pasal nei lah chu tleina men loh hian a pasal bulah a tlei ta mai si a. An in lama leng tur pawhin a pasal tel lo chuan tih luih thei a ni hial lo zawk te chuan an fanu mi zia an lo hriat chian loh zia a hriat chhuah tir uar uar thin a ni. Zanriah an bar lai chuan Zahlira te chu an chhungkua chauhin an awm a, chutah Zampui ber chu rawn tawng chhuakin, Ka nu, khawi hmunah pawh awm ila, hmeichhia chu kan tlakna muala zir zelin kan insiam rem tur alawm. Tunah chuan Lal fanu ka ni tawh lo va, tuemaw tawngkam takin hmeithai fanu ka nih tawh hi. A pa in a pasal a hmuhsitna tawngkam chu rawn hmang nawn ngatin, engvang mahin Lal fanu angin min en tawh tur a ni lo. In ei ang ka ei ang a, in thawh ang ka thawk bawk ang chu. Ka nu, nangmah zawk hian rei tak min dampui a tul avangin tun atang chuan engmai thawh ve ka phal tawh lovang. Hei fanu puitling pahnih leh fapa pasal tha thang chhuah pai neih tawh hi. Heti chunga hna hram ila thawh reng zawngin i fate hi kan zak lutuk anga khua kan hawi ngam dawn lo asin. Tiraw Zalian, tiin a nau Zaliani chu a va melh ralh a. Engmah sawi ve lo mah se Zahlira lungawi pawh a awm hmunah a lo bu nghauh nghauh mai. Hetiang khawpa Lal fanu inngaihtlawm leh taima nihna mai bak a hmel leh pianphungah pawh vantlang chung lam ni bawk siin ani hmeithai fapa ve mai heti taka duha lo hmangaih hi mak a tih tluk zetin vannei a inti bawk si. Chutia an chhungkua an lo rik ve barh barh lai chuan Zabila zanriah bar zo chu a rawn tek lut nawlh a. E, ka dam rei dawn a ni maw? In hmelchhiat lai kher ka rawn nang fuh tlat mai, tih pah chuan a nui hauh a. Rawn bar ve nghal teh tak. Chawhmeh tha phei chu a awm lo, tia Zahlira nuna sawm lai tak chuan Zaliani chaw bar zo a hawi chhuak a. A hawi chhuak chiah Zabilan a lo en ve chiah mai si. An mit leh mit intawng chu Zaliani chuan trek chhuai hian a inhre nghe nghe a. A zak laklawh bawk si chu engmah sawi ta lo chuan a kham zui ta tharh mai. Zampui lah chuan khatia Zabila lo lut a enna lamah khan Zaliani nena an mitmeng in tawng lai kha a lo hmu chiang hman si. Engmah sawi chhuak lo chuan Zabila chu a siai sak a. A chaw bar lai chu satui hang chuan a han tleuh liam te te a. Muangmar chuan a kham ve ta tharh mai. A engatia ka lo luh ve leh chuan in kham tak phak phak ni. In chaw ei ka rawn ti tui lo zo a ni awm mang e. Zabilan a tih nang nang lai chuan Zahlira zawk chuan lo chhangin, Kan puar lamah kan ti ti zui a, kan lo la thu muang hlawm mai mai alawm. A thu hrimah hmeichhe ho chu rei tak chaw ei a mawi ngai lo a nia. Nui vur vur chung chuan a lo ti vei ngial a. Zabila pawh chu khatia Zaliani a lo melh ruk lai taka a ni rawn hawi thut si. Zak ve lutuk chuan thut hmun pawh rem ta lo chuan A ching al dil din ta reng zawk a, amah a nghawng a neih ang kha Zaliani chuan nei ve tak ang maw tiin a ngaihtuah ru nauh nauh mai. Chutia lungmuang taka an lo awm lai chuan veng lehlam atang chuan mang ang au rawl an hre ta thut mai a, Sa tla e an rawn ti vau vau mai a. Zabila chu tlan chhuak thuaiin an in lam chu a pan a, Zahlira pawhin laklawh nei hauh lo chuan a hmanrua chu a khawm nghal sawk sawk bawk a. A chhuak tur chu a nupui Zampuii chuan ngaihtuah tih hriat zet a lo ko zeuhin Zahlira tlan chhuak tur chu a ding chawt a. Fimkhur hle ang che aw, tih pah chuan a dul a chul zauh bawk a. Innghahkhawm awm chuang si lo chuan intiam rual ang mai hian mahni in atanga an tlan chhuak chu an kim leh ta thap mai. Au thawm lo chhuahna chu kar lovah thleng thuaiin pitar pakhat hi hlauthawng tih hriat zetin an kai ṭenah chuan a lo ding khur bap bap a. Ka pi, hlauthawng mat a che, hei kan lo thleng tawh alawm le. Khawi lamah nge sa chu kal liam i hre thei mial em? Tlangpela chuan a ti nghal zat a. Kawmthlang lamah khuan ka vawkpui chu a ngek thla rawng rawng mai a, tuikhur mual leh lampang zawn kha ni mai awm e, en lah ka en zui ngam der si lo, tiin kawmthlang lam chu a kawk va mai a. Sa in a lak sak hi a vawkpui no hruai lai a inhnuai ami a ni nghe nghe. Meichher chhi in pitar kawhna lam chuan chhui thla thuai a, anni pathum an liam fel awr ang tih velah valupa leh tlangval dang pawh inneitu hnen chu an rawn thleng ve chawp chilh a. Valupain zan thil a nih vanga fimkhur tura hrilh loh loh lai chuan thawm neih mang hlek lo hian Saingura chuan a thiante hnu chu a chhui thla par par thung a. Rei lo te hnuah a zuk pawh ta mai reng bawk a. Chutia Saingura lo thleng thawm han chhuah zeuhah chuan An awmna piah maiah chuan sapui han rum chhur chhur ri an hre ta. Tlangpela chuan a meichher chu Zabila pe thuaiin fimkhur taka an bei a ngaih thu leh chu sa chu huai sar a tihzia thu a phuh chhuak zui hlak a. Saia, i meichher kha Zahlir a pel a, keiin fimkhur takin ka rawn veh ang e. Zahlir, nang chu a theih hram chuan kutthlak tu a ṭan lo i tum dawn nia. In nu rengin a dul a chul nasa mai si, tiin Zahlira chu a han fiam pah zat a. Sapui thawm lo chhuahna lam pan chuan thawm nei mang hlek lo chuan a veh ta than than mai. Mi chher chhi lo a chet a har si, an chhit lahin an sa beih mek chuan anmahni a hmuh chian theih phah dawn bawk si. Zan thil mah ni se sapui bei lo han tlawm san lah an tlawm la laklawh a ni ber mai. Mi chher keng leh silai kengtu ve ve chu inkawpin an inthen phawk a. Tlangpela'n fimkhur taka a veh tanna atanga hnai te mai. Thingluang lo awmna bul maiah chuan vawkpui ruang chu a lo let ngut a. Hetia sapui nasa seh a chawl chin hi chuan a la hauhna hle tihna a ni thin a. Hla takah pawh a kalsan ngai hek lo tih chu Tlangpela chuan a hrechiang tawh hle a ni. Zabilh, helamah hian aw, tiin vawkpui ruang lo awmna piah bawn pik lam chu a pan nghal zat a. Thi chung chuan Zabilh a pawina zui vat a. Tlem te tak tak an pen hman tih chuan sapui lo bawhna ni ngei tur la lum vung vung mai chu an rap ta chiah mai. An thawmah a tawlhsawn cho a nih hmel mah zawk. Nge ni, sapui chuan chhak lama mipui thawm hria in a lo inthiar fihlim ve ni maw? Zabila meichherin bawn pik piah lama en ruai ruai lai chuan Tlangpela pawh chuan thil te thiang rual mai chu hmu ve chiah in a silai chu lek ngil zawtin chu a thil hmuh lam chu a tin kawh ta. Sapuiin an mahni zuan tuma lo awp hniam suai mai leh fimkhur taka lo melh reng lai tak chuan a thil te thiang rual mai hmuh zawn takah chuan a cheng rang rawl a au tir ta. Silai a puah thuai rual deuh thaw chuan sapui huk thawt leh ri thum dawt an hre ve zui zat a. Zahlira leh Saingura pawh an inring kher mai. Lo fimkhur rawh u, in lamah khan a rawn phei a nih hmel, tiin Tlangpela chu a au lauh lauh a. An awmna thlang lawka sapui huk thawt leh thum leh dawtna lam chu Saingura leh Zahlira pawh chuan an ngaihven nghal thuai a. Thawm erawh an beisei ang chuan an hre zui ta hauh si lo. Zanthimah chet sual a hlauhawm bawk si nen, chhak lama thawm lah a rawn hnai sawt nasa mai bawk si. Valupain silai puak thuai a hriat ruala fimkhur tura au lung lung chung chuan an rawn hnai zel a. Rei lo teah an pasal tha te mei eng an hmu phak ta mai bawk nen, an lo thlen hma chuan an ni ho chu an lo inhmukhawm fel hman a. Zawi te te chuan an tawng sap sap hlawm a, eng thu tak sawi hlawm ang mawle. An in au thawm a bengchhen tak viau hnu pawh a thawm an hriat tak lovah chuan thil thlen dan val upaina zawh angin Tlangpela chuan a lo hrilh thuai a. Ṭan hmun tur ruat fel zung zungin a ṭhenin vawkpui ruang zawnna tur an lo siam bawk a, a vawk ber han zawn mai an tum chu a khel sapuiin a lo seh chhiat nasat hman avangin an vawk zawn thei ta tlat lo mai. Heta vawk zawn an tih mai hi a ke hma lam leh hnung lam ve ve phuar kawpin chutah chuan rua emaw thingtlawn emaw rawlin a hmawr ve ve ah an zawn mai ṭhin a ni. Rambuai lai khan India sipain an kah hlum Mizo ruang pawh hetiang hian an vawk zawn fo tih an sawi ṭhin a. Mihring ruang meuh hetiang a zawn erawh an chhungte mai ni lo, a lo hmutu Mizotu mai pawh rilru an a thei hle thin. Ziaktu, A vawk taksa chu thingah nghet takin an phuar bet a, tlangval thenkhat chuan a neitu hmeithai in lam chuan lo han panpui thung a. An sapui beih dan atangin val upa chuan a ngaihdan ti hian a rawn sawi chhuak ta. Sapui hi fing viau mah se mihring ang em a thluak hmang thiam chuan i lem lo bawk a. Chuti taka thawm a reh rei chuan kut inthlak fuh viau va ni mai awm ve. Fimkhur tak khan pasal tha ho khan in zar pharh ula. Zan thil a nih vangin fimkhur luat a awm lo vang. Meichher kengtu leh silai kengtu kha inkawp zel ni bawk se. In kahna atanga zuan thui zawng awm chinah chuan i hual chhin phawt mai ang u hmiang, a rawn ti ta. An insem darh sang sang hnu chuan pasal tha tlangpela te pali pawh thlang lam berah chhukin meichher nen an hual chho ta. Thui vak lo chutia an leh chhoh hnu pawh chuan thawm reng reng an hre ta si lo. An sa chu a thi a nih loh vek chuan an kah hrelh chiang viau a ni ta lang chu. Fimkhur leh muangchanga an chhui chhoh lai chuan thing bul zawl sira thil tle deuh ru chu Zahlira chuan a hmu ta. Fimkhur teh u, tih sup pah chuan an ding dat bawk a. Tlangpelan lung kut tum tia leng lawng a chhar a, Sainguran silai nen a lo thlawp zat bawk a. Lunga han den dawt pawh chuan a denna lai che uih bak chu che a awm ta lo. An sapui kah chu a hnu an chhui laia anmahni awmna lam hawi ngei khan a lo thi meng kur mai chu niin. Sakei hi a thih dawn pawh hian a hnuchhuitute lam hawi ngatin a bawk kher thin e an ti alawm. Ziaktu. Sapui ruang an han bel chiang chu a ke hma lam ding lamah hian sakuh hling seh bun tawh ni awm tak hi lo awmin hnai a lak nasat mai bakah a ke chu a lo rim chhe tawh hle mai a lo ni. Hemi vang tak hian ramsa pel thei tawh lovin mihring ran vulh laiah a tuan ta ni ngei tur a ni. Sapui ruang chu khawchhungah chuan an zawn lut ta mup mup a. Lalpana pasal tha te chet dan a han hre leh zet zawng. Huaisen taka lo tlawm ngam kha inchhir lo ngei mai. Zanriah bar kham hmasa ho zawlbu kan kai trak trak a, a hnuhnung lam erawh mahni inah ka man thuah puat puat a. Chhangchhe in tih takah tlangpela te chhung pawh a tlai pawl an ni tlat. Ina awm hman khat avang hian tlangpela pawh a awm chhunah chuan a fate hian an ngaiin an bawh buai ve reng bawk nen. A fapa phir te phei chu sairaw kherh ngen rual an ni ve tan der tawh mai. Pakhat tana siam chuan eng thil pawh ni se a pahnihna tura siam a ngai ngei ngei ziah bawk a. Mipa fa tana chuan an infiam ve te hi an intipalh rem rum thin bawk si. Anmahni in lamah inhauin inkalh ve rap rap thin mah se, mi karah erawh chuan tanpa tawpin an intan tlat thin thung si a ni. Tum khat chu an kai chen thlang lama kawl tin khuma din vang vang laiin a u zawk Khawtinthanga chuan fiam nan a veh dan dan mai a. A tute pahnih chetla chu khap si lo hian a pi zam kawki chuan an bul hnai te ah a lo thlir reng bawk a. Khawtinthanga nanau chawtlang lek larh larh lai chu bar a khaih pah a zunam deuh chu a ni lo ding hmawr sa nen phu dawrin kai chen thlang lamah chuan a liam titih ta mai. Ai pah hrui chuan kai chen hmawr bat fuhin A liam tur ke rawn vawr chu a pi chuan a ke zungpuiah a lo man hman hram a, a ni lah a letling a awm a ni tawh si a, a tlak tlang hlau a phar vat vat mai bawk si nen, a pi manna lah a bei tham si, an ri ta le lu mai le. An thawmah thlang lam atangin Zabila nu lo hawi chho chuan a rawn hmu ta. Rang lutuk a tlan chhoin a ban a phar vak a, khawtin khum a ban chuan a ban chu ban pha chiah mah se, Lo dawng tur em chuan a inring tawk chiah bik si lo. A taksa inkhai rit lutuk tur erawh tlem chuan a zia ta deuh a. A u Khawtinthanga chuan a pi vawnna chu pui thuaiin, a ke reka'n vawn theih chinah chuan pi Ṭialmeni pawh lo tlan chho thuaiin a ho chuan an hnuk chhuak thei ta hram a. Tlema tlemah an che sual nasa teuh ther ther teh e. Mak deuh mai chu hetian awmdan zawng zawng hi tumah intlang pela an hrilh hauh lo mai hi a ni. Hrilh loh tur tih lah an sawi a zeng pawh a ni lo. Thil kan sawi vanga siam that leh theih tur ni si lo. A tuartu emaw lo hre leh tu tana tangkaina leh sawtna tur awm si lo hi chu sawi loh mai hi a him ber fo reng a ni. Laltuala sake an thah dan sawi tur chuan tlangpel a hreh chung chung chu an hnawn thlu ta nge nge a. Lal leikapuiah chuan ding vangin Zahlira te in atanga an tlan chhuah dan leh tuma khalh rual lo a Zabila hmasak ber dan te, naupang te la ni si a kutthlak nat leh dik dan te chu uar lutuk hauh si lo hian Tlangpela chuan a sawi charh charh a. Zabila ber erawh chu a hrilh hai tak zet a ni. Chhan tuma melh ka ho lai chuan chhang ta lo chuan mipui kar atang chuan a put ru ta zal zal zawk a, veng mawnga anmahni inah chuan a haw ru ta daih mai a ni. Chutia tu khawkhain an ngaihsak vak hleih loh, tlangpela mei an tih mai thin, Zabilan Sapuia that tih an hriat meuh chuan a hma hun a lo hmusit ru thin tute tan chuan han diriam zui chi rual a ni ta lo. Chu tak chu tlangpela te pathum tum ber leh duh dan pawh a ni reng a ni. Tlangpelan thu a sawi zawh chuan Lalpa chu rawn ding zuiin Rawlthar huaisen Zabila hming chu han lam loh loh a, ani lah a hming an lam hre pha turin a awm hnai der si lo. An tap chhak lungthu tlawhin a zak leh awm ngaihna hre lo chu a insawh a insawh mai a. Chutia awm lai chuan tlang aupa chu rawn lang hlawlin Zabila hnenah chuan Lalin a koh thu chu hrilhin a kai ta chawt a. Tangin hnial eng ang mah se Lal thu a nih miau vangin a kal lo tak tak ngam tawh si lo. Zak kun chal chunga Lal mual a thlen chuan mipui chu lawmin an lo au dur dur a. Tlangpelan thu a sawi lai khan hnial a chak viau nain han hnialna hun leh hmun lah a ni mawlh si lo a ni. Pianpui unau ang chiah entu a u Tlangpela hnial mai tuma thlir dauh dauh lai khan Zahlira leh Saingura lah chuan mitmei hmangin an lo vau nasa mai si. A tih ngaihna hre lo haw ru ta ngawt kha nia. Chutah an rawn zawng chhuak leh rang si. Mipui lam lah in a zak kun chal mai chu a inngaihtlawm vangah an la ruat sak ta deuh deuh a, tih ngaihna awm ta hek lo le. Khuanun zah ngai se la. Tuna a dinhmun hi la hlawh chhuah leh ngei tumin a rilru a siam ta sauh sauh zawk a. Chu ngei chu a u leh a thian ni bawk te duhthusam pakhat pawh ni bawk reng a ni. Kan rawlthar huaisen chuan ka nopui hi min rawn dawm sak teh se. Hei mipuiin an nghak thup che nia. Lalpa berin a rawn tih leh takah chuan tlang au kut a seki no chu a la nghal vat a. Zak kun chal maia a lam pana kal Zabila chu a hlan ta. Mipui lawm au hluah hluah karah Zabila zak lutuk chuan lawmthu sawina chang pawh hre lo lek lek zawk a ni. Zawite hriat theih chang chang hian Lalpa ka lawm e tiin mipui karah chuan a pil bo nghal zat a. Lalpa zu a fak sak lo tih a inhriat chuan sei zeta lei chhuah vakin amah chu a inchum dawt dawt a, a thiante lam reng reng a hre chang tawh lo. Awle, naktukah kan pasal tha Zabila Sakei kah hi ka sepa tuai khan ka aihsak dawn a, tumah ram kal awm lovin Lalmualah hun kan hmang dawn nia. Lalpain a tih chuan upa ho pawh chuan an vawk leh ran nei ang ang chuan an rawn do rawn nak nak hlawm a. Khati chin ka bung sawm ngana a ni leh ta a, comment lamah khuan sawt kuat ka chhiar link ka rawn dah a, in lo ngaithla leh theuh dawn nia.